tuna kan case darlan tur hi Japan rama thina maktak mai tun thlenga anla chui chhuah theilo ania engtin nge hepa hi komo chhunga hiana om thei ama du thuwa lut nge ni anga ti luina anurlu ani angle he thil thlenna hmun hi Japan rama Fukushima a ania February ni somni pariat sangkha zakwa somret pakwa Sunday tlaya elementary school zirtir tu Yumi Tanako chu meiche dorm room azun in chu mang turin akala he zun in azung tura akun chu achunga chuan pheikhok a hmuta a Japan rama toilet then khathi chu pipe in zomin ale lama a ekling khom hip chhuana tur kwa in azoma heta toilet a pheikhok a hmu hnu hian a kole lam ava en chuan alo in hongsa a ta chuan mihring ke a hmuta a hlaulu tuk chu police a kota pata police te anlo thlen chuan septic tank chhunga chuan mihring lo let reng chu hmu in a thi to ti an hmua lak chu antuma nima sela septic tank chu azim em awang chuan firefighter lamte kovin septic tank chu lai chhuak turin excavator an kova ti chuan an lai chhuah hnu chuan kumsom hni paruk mi Kanona Yuki nuclear plant pakhata salesman anga thok ani ti an hre chhuaka Kanoa septic tank an hmu hian screen a in hmu ang hian komot lam hoin alo tom uka kor a halova ke kor ero chu alo ha a pheikhok abun lo boka ma se a kor chu thle thattiamin a oma chuan alo pum boka an lak chhuah hnu hian a taksa a chuan ek alo kai loi maya a ui lutuk chu autopsy ti turpo in voi ni lai bual fai angaya autopsy result a landan chuan hypothermia vot ti lutuk awang le a chep lutuk awanga boruak lak cham awangin a thi ti an hmu chhuaka heti hun lai vel hi February ani angin Japan rama February thla chu a vot ema vurte po atla hiala video a in hmu ang hian he septic tank hi U shape ania toilet kwalen zong hi centimeter som ni in a septic tank sei zong hi fit li vel lek ania a san zong hi fit khat vel lek ni in a tank kole lam hi fit khat vel lek a zaw ani boka patling tan phei chuan a tot hle ani mithiam te chuan a septic tank kole lam zok atanga lut ani an ringa a chan chu a kole lam kha chu azim le zwala ti chuan autopsy atang chuan Kanoa chuan liam chete a kiule a khupa bak anei lo ti an hmu chhuak le a rutliak emothi sen chhuana tur khopa hliam lian tham engma an hmulova hliam chete chau anei awang hian mithiam te chuan ama a lut nge yani an ringa a chan chu ti luina anor lu chu ni se hei aya hliam lian tham anei an ring ani zona lian ber chu engtin nge kumsom hni paruk mi Kanoa kha tiup te dewa kha na lu theiang atla puin Japanese me pahodar hi interest som paruk ania interest som paruk dar nei mihring chu tiup chunga khan engtin nge alu thei ti an zir chian na atan 3D simulation mangtile a septic tank om dan chu atakin an siam chhuak boka an 3D simulation atang chuan ama alut ani chuan hetiang hian alu tur thu an tar langa apum zona ake ada chho chan nia an soi chu vot ati lutuk wang ani hmela thil makle tak mai chu khati khopa vot si kha akor a oma ko in akor po Halloween hmu ani a hei wang tak hian kha teng chhunga lu tum ani awanga akor phel ani a rin om hle thil makle pakhat chu a hmuna firefighter te le ala chhuak tu tur excavator te an lo thlen ma khan firefighter pakhat chuan company dang excavator te an lo thleng masa a an lo hai chhuak mek to ti asuya chumi hnu chuan doctor ten la in an han bual phota hei hi thil ti om lo tak atia a chan chu a thi chan po la hriat lo kha ania khatia doctor ten an lo bual ngot khan a taksa a evidence om thei ang kha abo vek don ti na ania tun thleng hian tunge rong bual fai tur khan khang doctor te khatir ti le excavator dang te kha tu in nge lo tir ti an la hre chuak thei lo ani thil dang le chu police ten akar le achunga akar chabi om chu arwang an charna atanga hladewa an hmu chhuaka hei hi mithiam te chuan an soidanin Kano chu kalhlat atum lem lo thu le akar akir le vat atum thu atilang an tia ma se ti khan le theilovin athi ta si ani thil dang le chu Kanoa luna septic tank ka khan a pheikhok khing le lam chaw an hmuwa a khing le lam chu septic tank tlateu kora an hmu thunga hei wang hian then khat rin dan chuan akar atangin man hmo takin atlananga
atlan pa in a phei khawk khing le lam chu a hlo anga hmeichhe dawm lam chu pan le in septic tank ah chuan a biru ani an ring ani hei lo pawh hi ngai dan chi hrang hrang a awma chungte chu hantar lang diat diatila pakhatna ah chuan police te chuan hmeichhia te zunglai chu en thla kalin ama du thu ngeiin septic tank ah khan alu an ringa kanoa khar a rui anga a ril ru chiang chia lo chu khatiang khan ati tamai ani an ringa a chan chu ramdanga chuan hmeichhe zunglai en ching peeping tom an ti te hi an tam hle a japan rambi ka phei chuan a hluar em ani a pahnihna ah chuan claustrophilia ani an ringa hei hi hmun chep deuh dewa om nuam ti tlatna ani a ma se hei hi chu a oi om lo deuh a chan chu hmun chep dang a tam don te reng nen tinge kha hmuna septic tank chung ber kher kha a thlanang le a pathumna ah chuan a hnathawk ten emaw sarkar lam mi in an ve ani an ringa hei hi a chan chu kanoa thi hma ni som vela khan election a oma kanoa hi diknangai na mi ni in mi then khatin vote an hral thin ti a hriat chuan du lo na lan tirin a puang chhuaka chu mai ba ka Fukushima a nuclear plant an da chu a du lo pola atanga ma se nuclear plant da du pola an mayor chu a tel ve tlata chu wang chuan mi then khat chuan kanoa chuan mayor chu a tlin lo thei dan tur thuruk chu a hriat thu ringin chu wanga tha ani an ring ani kanoa a bawngma February ni somhnih pali khan a thawpui te nen dinner an ei hova heta hian thil dik lo a thleng ani an ringa atu February ni somhnih panga khan in a chhuah san donin apa hnena a lo kir le wat tur thu a hrila ma se hemi hnu hian a lo let le reng lova ti chuan mi thiam te chuan ni somhnih paruka thi ani an ringa hei ba ka hian thil rin hnel om em mai pakhat chu firefighter le excavator lo thleng hmasa zawk driver kha an mayor support em tu a hnung zui tu pakhat ani ti an hre chhuaka hei wang hian mi then khat chuan kanoa chu mayor ti chiat atum awangin ama ti botum an om ani an ring tlat ani kanoa thi hma thahnih liam ta khan thil mak deuh a thi na ne na in lai chin na nei ni om ang reng deuh hi thil a thlenga nuclear power plant ta thok pakhat chuan an nuclear plant ta chuan thil ngor det mai hi a hria a thil kalpui thei ani awangin thu nei tu te lama a thlen tapata ti chuan mak deuh mai in hepa hi ni thum hnuwa rel local lain rel konga azuang luta a hmuna chuan a thita ngala a thi atanga ni hni hnuwa chuan nuclear plant chu a lik te reng ani ti chuan engtin nge hemi le kanoa thi na chu a inzom theiang le mi then khat ngai dana chuan hepa le kanoa te hian nuclear plant chungchanga thuruk thalo tak mai an hriat awanga mi puiten an hriat lo nan dar bo an ngai thu an ringa rin dan dang le chu kanoa ruang hutu zirtir tu kha mayor fapa ne na in hual mek an nia chu mai ba ka chuan kha zirtir tu le apasal hual lai le kanoa te hi ataka thian thatak an nia zirtir tu kha ni enge moza chung chu ama zuya ti boy thin tu aneya hei bang hian kanoa chuan he zirtir tu hi puin tunge ama lo ti boy tu chu hriat ngei atuma police a te report an the lu thiala kanoan ati tu a hriat chhuah awangin ati tu pa chuan kanoa chu a that tamai ani an ti bok then khat te le chuan zirtir tu nu kha an ring hlel hle thunga a chan chu a zun don khan komot khatinge a zuk bi deuh kher khati hun lai khan an dorm room kha an siam thame kani a chu wang chuan kha hmuna khan light dim deuh chau hi a oma chu ba ka phekhok azuk mo hnu po khan tinge kalsan mai luwa enge om en tura septic tank kole lama khan azuk bi kher ke chu ni la e phekhok an titla ni khu ti in ka kalsan ve mai anga a ui don te reng nen septic tank kole lama enge om en tura ka zuk bi tuk kher ka ring lo ani pipe ani angin a chung chu a thim om ro puisia light a zuk chhun kher te anga yemo ani nga atira kan soi to ang bok khan kanoa hi salesman ni in an khwa chuan shetu anga hle a ama she chiang tu te chuan kanoa hi mi fel tak le mi biang biak thiam tak le kum nuam em mai ani an ti a chu wang chuan khatia hmeichhe zung lai bi thlatur ringota septic tank chep lutuka azuk lu kher kha an oi lova apa po hian ama alut ani arin lo lutuk awangin chu tengkwa chuan a in rol ve a ma se ama mai chuan alut thei bik lo ti a hmu chuak bok
heti chung hianin tha ani ti evidence tha tawk tak a awm lo awangin police te chuan accidental death ah an ngai tlet thunga tichuan tun thleng hian kum sawm thum hnuah pawh canoa thih chan tak hi an la hre thei lo ani.